Awle ka channel ah ka lo lawm leh vek e chuan lo dam tlang maw vawiin hi May ni ruk ni lai ni a ni a Pathian zarah ni thar duhawm tak mai kan lo hmu thei leh hi a lawmawm hle mai Pathian min venna a ni vawiin lam pawh hmun dang dang kan thlir ho leh dawn a ni aw ka video te. A tir atanga tawp thleng min lo thlir sak leh dawn ania. Aw thian ite inah ka thleng a hei bawng check tih fai sa min chah sa a kan dah lawk ang e ni hi hei ka dawr ve reng reng thin a an zuar tam khawp mai a sawisên pawh a ni lo. Mistiri bungrua bakah rawng chi hrang hrang aw ka lo thian e hei len te sangha man thei deuh deuh tan pawh len a awm bawk a tam hle mai sawi sen pawh a ni lo ni dangah a ret te mistiri bungrua request na te awm chuanin. A reh te pawh ka rawn zawt dawn a ni aw thir len thir zai eh tam mai le e valbawi a awm hlauh mai tah hian buangpui a e valbawi dam maw champion dawr ah awm dawn maw ka tia awm lo e i kal ngai tawh lo mi a chang chang ni mai eh siamtei te unau an awm lo a i kal duh tawh lo tia a nuin. Eh valbawi hi a smart reng mai a ni hi chu chhiat lai hi nei lo enge tunlai thawh ni hmuh dan hi ni mai lo eh hmuh dan maw ka hmuh dan te chuan saih tuai thu a kan hnung kha camping te nei valbawi te i kar thum chhung vel kha eh thei kema i kala sai ei tam i thau hmuk in ria i sen suah mai tah han nula te hian lo buai ang aw min biak loh chuanin valbawi hi i rawn try thiang lo ania ka thu ber ania kan aw valbawi sak a pe lawk a eh ka nu hriat hi sampiauh dawr te kha a ni ta a. Diamond Cross an ni a piah pawh saw mistri bungraw zawrhna a ni ta a tichuanin saw lai sawn mahni in zawk kha a ni ta maw an inpui Diamond Cross lai kawng kil saw a hnuai saw. Eh tisawnin ei inzawrh nan tan te mafele ten mafele ten pheikhawk tha tak tak zawrh nan te an hawh sak ta chulai saw saiwana te dawr ania mah a awm lo a ni dangah kan leng lut ang hei awma kawnga te dawr awma kawnga te dawr pawh hi kan ti khat a eh khai in lo dam em. Lo dam zel ru ei zawl lama tang te pawh chhang ret te coffee chi hrang hrang an hre chak a ni dangah an dawr te pawh hei tun chu ka chawhmeh zuar tur ka kawi zawk a ka lawm zawk keimah avanga an hmuh theih chho chuanin. Lo inhralh teuh ru. Ale. Salai saw valbawi te in kha ani ta maw petrol an zuar a. Petrol rate te pawh hi kan hre chak ang a. Sai ala ala thleng lo mi. Le sai hi a mu tui deuh aniang a. Umm kei tun hma Amen kuhva dawr an lo siam tawh na kha nia sawlai rang va zawn vel saw uma lawm a fam ta te in kha ni ta maw chuan a thlang saw Presbyterian veng thlang biakin te nia chuan tunlai petrol man te hi Kan hriat chak ka ring a, hei liter khatah singkhat sangkhat zanga kalan chan ve a, kalangwet singhnih sangthum kalan khatah singli sangruk a ni. Petrol pawh a la tla hlei theih lo a, marawh chu lei tur kan nei a, van neih thlak awm e. Umm helai hmunah hian hei kawng an an awm a a remchang a ih petrol kan duhsak ve zel dawn nia Vala 92 92 95 petrol zawrhna hmun kha a ni umm ti thleng kha ni sela Tahan bazar rei loh te kan thlir chhunzawm leh dawn nia aw. Hello thirtu zawng zawng te. SC Valpuia channel kal tlangin USA Indiana atangin chibai ka buk a cheu. Valpuia'n a video a USA awmte tana zel theihna number a tar kha aw ka number a ni a, Hmingthangliana tih kha keimah ka ni, hminga ka ni a, USA awmte tana bikin kan chhungte Tahan a awmte, Tahan leh a chhehvel khua awmte. Chawhmeh kan lei sak duh a nih chuan i dollar tlem te cheng sawm, 15, 20 vel te khan Tahan-ah sabuk, buk khat buk hnih buk thum kha a lei theih daih a ni. A pawisa zawnga kan inthawn dawn chuanin a tlem tham a, thawn kha kan lehtlin loh thin a ni. Chuvang chuanin hetah cheng sawm vel te dollar in lo thun khan maw sawtah inchhungte, inthiante tlai takin sa in khilai thei a ni tih kha aw a rawn puang nawn leh a ni. Hei Valpuia hian theih tawpin Tahanah sa a sem kual thin a, a niin a lo deliver char char a. Tin, in sa lei sak te kha Valpuia'n a pe lai ngei kha video in duh phawt chuan a cover thei reng bawk a ni. Tin, in hmel in lo tilang ve duh nih pawhin in thlalak emaw in video Clip tawi te kha a video ah khanin a lo ti lang tel thei nghal bawk a ni. Chuvang chuan a remchang em em mai a, amaherawh chu in inti lang ve duh kher lo a nih pawn kha kha chu in inbiak rem dan ni sela in thu a ni a, in ti lang duh kher a nih pawnin a tih lan thei a, a va pek a te pawh a pe lai ngei kha video in lo en let thei a ni, he channel kal tlang hianin in lo en let leh zel thei a ni tih kha aw ka rawn sawi duh a. Chuvang chuanin kan chhungte pawisa han thawn tur chuanin han thawn tur teh chiam kha kan nei tam bik thin lo va. Amaherawhchu sa vawi hnih khat han khilai ang chi kha chu kan ti ve thei hlawm a ni maw? A tam lo. Dollar cheng sawm atanga 20 inkar vel khan sa kham hnawkin kan chhungte kan khilai thei a ni. Chu chu a cheng sawm 20 bawr vel kha han inthawn tur kha chuanin A leh nawm loh thin a ni. USA awm te chuan kan hre vek ang chu chu. Mahse kha kha sa a kan chan tir dawn chuanin awlsam te khan hetah min lo zel keuh anga Valpuia'n a sa zawngin Tahanah a lo pe mai dawn a ni. Chuvang chuanin in tan thil remchang ka rawn chhawp chhuak a ni. Chuvang chuanin rawn zel chur chur rawh u. Helaiah number zawnga kan chhu duh nih pawn a thei a, helamah hian kan scan mai duh nih pawn hei QR code ka rawn dah a. Hemi kal tlang hianin keimah min rawn zel mai ang a, tin sabuk engzat nge in pek duh a, a kaw chhung lam nge, a lu lam sa nge, vawk sa nge, bawng sa nge, a ti nge, a ruh nge, a ir nge maw, a kam bawl nge, a engkim kha Valpuia te nen in inbia ang a, chuanin chu chu dollar in engzat tur nge in han inti ang a, chu dollar chu ka hnenah khanin in rawn thun keuh mai dawn a ni tih kha aw thil remchang kan lo chhawp chhuak a ni. Min lo hre lo te in awm takin mi tam tak pawhin hei min lo zel tawh a, an zawng chhang khawp a nia, chuvang chuanin a rin tlak e. Inchhungte sa in khilai duh chuanin in rawn zel keuh mai dawn a ni tih kha USA atang ka rawn puang ve a nih chu. Tin, Tahan chauh a ni lo a, a chheh vel khua te pawh an kal zel thei a, an deliver zel thei a ni tih kha ni bawk rawh se. Tin, SC Valpuia hi kan mark paneih chhun leh kan mark parang ka chak a ni a, an nu hi a nupui hi ka farnu ka chhang chiah a ni a, kan farnu neih chhun a ni a, Valpuia hi kan farnu neih chhun pasal a ni a, kan mark paneih chhun a ni tihna a nih chu. A tlawm ngai khawp mai a, a fel a, a inpe zo em em mai a, ama zarah hei Tahan la hmu ngai lo te pawn leh Tahan chhuahsanna rei tawh ram danga awm ten ama zarah Tahan leh a chheh vel te kan lo hmu ve thin a, a chungah pawh hianin lawmthu kan sawi ve nghal ni rawh se. A channel hi lo subscribe ila, lo like ila, lo share zel ang u. Thian dang te pawh kha lo inhrilh zau zel ang u. Mit a tlei, beng a tlei thin. Tin. Chhungte sakhilai duh tanah khanin a remchang em em mai bawk a, inchhungte leh inchhungte awmna te pawh kha a hmuh nghal zel thei a ni a video atang hian tih kha ni rawh se. In zavai chungah kan lawm e. Umm la tang hian kan en leh ang Sun Private Boarding Sikul a sang lutuk a hnai pawh hian mahni boarding sikul building vek a ni a. Tah tah han B group a ni. Chutah Siamtei nu ho dan ila ho sang ten bawng check min chak an pe leh lawk ang aw Pu Para te thingpui dawr a nia Elim biakin a kawm chak hi Simawi te in. Thianpa siama mobile siamna dawr te a ni ta a. He awng te pawh khua lum a ni kawr a phel leh vah mai le. Ka nuzami sarep dawr ramsa rep tui hnai em em chi hrang hrang a zuar a umm amah chu nula pawh ni tho a amah pawh hi in lei duh chuanin kan zuar tel tho a ni. Oh bye bye Oh hei Âu hnun a ka tlangval khawp mai a bengah thil a lo ngaithla aw hei ka naute nupa umm an tuak dun a ni aw ka naute nupa hi hei rawng rawng bawlin Zohmun lamah Kanan lamah an kal leh dawn a zui te pawh ka chak viau nan ka zui hman dawn ta lo a ni umm tluang takin in va kal dawn e umm an pa kha evangelist hmun ruat a ni a. Bazar pawi kan thleng ngun mawlh mawlh thei khawp mai. Hei bawng chek tun tum chu an dawng ni loin min lei sa mahse lungngai sawi nu te ni hnai a in dawng tho mai thei ni aw a singkhat sanga man tih fai sa diam a nia hei a pasangan hei hi kan ei chung kan Hau miah lo ang atia an hau ngai tihna ni loin maw an an ayo te kan ei sak ve leng e sabuti leh sampiauh tui hnai em em ka ei lai chu ka rawn ti lang lo anga ka ei tur ka rawn ti lang ang e puzar a nen kan hmu hlauh mai lo dam maw puzar dam ani aw aw hei thenawm ah khan in la awm nge ka hre chiah lo a aw kan kawm chhak lawk e e e ani hi tah hana kan pachuan vawr a ni a keyboard te kha ila zirtir thei em e music sian tha lutuk a ni umm lo dam zel rawh aw bazar ale aw a tui lo thei lo hei Hei kan ei anga ka chawhmeh a vahpui chhunzawm liang hei a yaw kan tih chu a ni ta a a yaw kan tihna chu a pawlh tihna a ni ta sampiauh. Sampiau leh Sabuti veimim chhumlum inpawlh kha a ni ta maw? Chuan arsa te eee hei mauh chut mite a ram hmek hmek a tui lutuk chuan a pawlh lah hi hei tihianin kan pawlh ang a hei hi rawt thak a ni ta a chuan. Hei hi pepin pauh thin chuan hei hi tanphaia zei lep a ni a a thur ngam tan umm he pawh ni se kan mukbang ang aw tui dawn khawp mai hei plate khat hi burma sanghnih a ni e burma sanghnih chu hei tunlai pawisa thleng na che che a buai tha ang reng khawp a burma sanghnih a ni maw a tlai tawh a zingah chuan ti hian mi thu kan khat vek zel a siamtei te unau awm lai phei kha chuanin an mawng an hung hman lo a ni a nu leh pa te nen chhungkaw tang rual tak an ni a hei anmahni an unau foreign lamah te Singapore lamah te an kal ta a. An ngaihawm vung vung khawp mai. Umm hei vawiin chu artui kan pawl ange ah chaw eiin ka haw har thin lutuk a dar khat hnu lamah te in ka thlen avang hianin ril a ṭam hman thin a ih artui zo artui chu ni chiah lo a uh sa kha ania zo artui tlukin a chak a ni. Umm hei kan pawlh lawk ang a aw umm artui ka pawlh a eee khai a tui lo thei lo hei sa lah tam em em leh nghal a ka hawp zo seng ang em aw mahse an thil siam hi tui em a tiang plate hmih pawh kan ei zo thei tho ang chil a put tawh lawm le hei artui hei hi vitamin a tha em em mai a ni narawh aw kan ei chhin ange umm tui tak a ni a artui chhung mui kan ei tel ange umm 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 emm dam man a va awm thin em thian malsawmna dawnga hetiang kan la ei thei te hi. Lawmawm hle mai umm thil zual leh tur ka ni se tih thleng kha ni phawt rawh se aw helai te pawh an update thar leh zawk ila Siamuan lian te kawm chhak kha a ni ta a he dawr tha tak mai an lo siam leh mup mup mai le ms store siang siang collection te a ni a tah han c group a ni. Hello mawi te pawh rawn kal tha mek a aw aw bye bye ha aw pastor bawli aw kali te nen an leng lut ange yo nan va lo nei tam awm em good morning Vawiin chu aw in va tul em em ve Siama OP ania Miss Siama Melody Melody Zonguri Video a rawn dah duh tawh lo a en ka chak theih teh reng nen Hei zir tawp nia lepan chhawng te min zui paih nge maw Khampat kan kal hunah min zui ang In va kim lo em midang teh. Eh. Oh, a hnung lamah. A uluk khawp mai. Thil a dawng tep tawh a ni saw pa. Awitei pawh an pan eng emaw tak chu rawn tihsak leh tep chuan ka ring. An fel thei a ni aw hei an dawr lai a dai nuam sia. Kan fiamthu hmasa i sema OP te dawr hi pan ang u. A nei kim teh mai a nia in duh duh kha nalh in duh chuan in rawn lut tawp mai ru. E aw hei a kawmah pawh an lo awm a nih hi a khawi an lo nei vek a nih hi. Fel hlawm hle mai chuan hetah umm nalh lo thei lo a ni aw pi beauty parlour hi a that em em chu mi nalh loh hian hlau a maw. Mi nalhna hian buaipui a, hei ti ngei ngei tur malsawm dawnna ania, mi tana thil tha tih hi chu a hlawk a ni. An ni chuan zam tawh viau lo, midang hi chuan zam thin a maw an ni chu an ti ngun deuh tawh a, tunlai chu ka tlawh kha atan ngaihawm ka ti. An kawt lam pawh electric khawl a bengchheng ang reng khawp mai a sawn tul khawp mai dawr tah han leh chheh vel chu hian zarah hei tha tak tak mai kan neih belh zel a Vawite a pan um che mi. Nula aw nula maw ni aw nula chu vacancy la awm thup mai ni aw i siama aw pi leh aw i tih loh chu vacancy la awm vek ania aw awm lo le tih thleng kha ni rawh se chawhmeh te min dawr liak a lawm khawp mai. Methodist Mission Veng biakin a nia tah han C group mu tauh pa aw in chawhmeh chawhmeh min dawr a an inah tah han dah chho zawk ang aw aw pi beauty parlour ah khan a thawk a. An pa USA a awm a ngai ve leh ngawt ang le believer biakin ah tak lamah kan tawi chho ang aw. Tah han Zorawka te kawt ka tlan pel a. Hei chhuanawma te in te kha a ni. Hei hi an in chu ni ta maw Sangtei puan thuina dawr a ni. Siama Sangte aw hei lo laksak mai. I nau in chawhmeh min dawr a ka rawn dah zawk e umm bawng ir ka lawm e e helai te pawh hi hei ka hma bak khan ka la kal leh thei lo a aw i te in hi nuam a nia u puan thui thiam a nia designer nalh in duh chuan helai hmun pawh pan thei reng a nih hi umm kalsan leng aw veng a nuam khawp mai. Tuna kawng sawmi piah lawk saw Presbyterian. Veng chhak biakin kha a ni. Aw hei ka nu mawi te in ka thleng a, ka zo ta der mai bawng lei fun hnih aw pakhat pawh kha lo phawrh teh midang te pawh hianin bawng lei ka zawrh thu te an lo hre lo mai thei a, hei hi tihfai sa rep sa diam a ni ta maw hei thim deuh a umm ti hian ka lo lo in entir ange umm hei bawng lei ti hian an tifai sa vek a ih rei taka dah thei a ni fridge ah ei mai loh pawn umm ti hian a vaiin min lak zawh sak a a va lawmawm ve aw ka phur rit min chu Mi pakhat e tan chuan a tawk teuh teuh lo maw? Aw foreign atang te khanin i rawn zin chuan in la ei hman dawn ni aw mikhuali mamawh a mah chauhin an awm sia. A fate lehlam an awm a, umm hei fridge ah Hetah hian kan dal a, ek hei. luah leh veng veng mai rawh se. Hei sanghal sa chu hei Aw ka sanghal kang sa ngawt hian ti hian ka dah tawp a, a dang kan chawhmeh dang ka nei avangin hei hi ti hian ka dum leh mai nia aw. Umm a remchang hle mai. Hei current i nei tha nang chu i chawhmeh pawh dah rei theih dawn ni. Dah theih ti hian ka dah tawp tawp mai. Ani aw nau mai ka lawm bye bye le. Bye bye. Chuan sawi ang khan ka zo thei a. Hei ka nu mawi te hi tahan F group an ni pha chiah chiah a Saiwana te in thler chho ania. Hei lam pawh hi kan hmu ngun tawh tur nan ka rawn ti leh lawk ang aw. Vawiin chu ni sa khawp mai le tlai lam te hi a rawn sur leh ang em aw. Aw hei ka nu mawi te kawt hi nurse len kha a ni ta a chuan ka nu mawi te thenawm hi paua te in kan hnung khan aw USA tang te in an nupa btei nen chawhmeh te min rawn dawr teuh a an chungah ka lawm khawp mai aw hei paua te in a pa hi ka zam ngei a te kha a ni ta maw tisawn kawng a phei zel a tah han BC group lam panna a ni aw an sawi chhunzawm leh la nurse len ka rawn tih thin kha a ni ta a tun hma chuan Wesley damdawi ina hnathawk staff hetah hian an awm nual a tun chu bible school zirtirtu te hetah aiah hian an awm a ni. Methodist kohhran compound vek a nia TIT Bible School a kawm chhak lawkah sawn a awm bawk a ni. Tichuanin tisawn thler a phei zar zar a varpui lam panna te kha a ni. Tin kawng thlang lam hi ka vei ka ding lam hi tah han F group a nia ka vei lam chhak lam saw tah han G group a ni Wesley damdawi in sak thar na sak thar saw laiah sawn a awm a tin kawng saw tawp a YCW private high school kan va pawh dawn a ni. Tisawn thler a tlang thla a, Saiwana te in kha kan va pawh thla dawn a ni. Chuan ka nu mawi te in piah lawk saw TBCNS Bible School te kha a ni e. Awle tun atan chuan tih kha ni phawt mai sela vawiina ka chawhmeh vahpuina Pathian zarah hei kan rambuai karah man thei dinhmuna ka awm lai pawhin Pathian min venga min kaihruaia ka chawhmeh zawrh te pawh Duhsaktu tam tak min pe a, min dawrtute chungah leh Pathian chungah thinlung takin lawmthu ka sawi bawk a. Tichuanin khati zawng kha ni phawt mai rawh se aw, vawiin kan fan theih chin chu video dang hmuhnawm deuh nen rawn come back ka tum leh dawn nia, ka video te tir tanga tawp thleng min lo thlir sak avangin ka lawm e. Bye bye ule.